Rinnaah fela ruat kan ni ziak tu sang te Ronald rom bungli chang som pakwa tanga som ni pani kum zadon lai ani to a atak sangai tu chuan mithi angmai ani to a saripo chu fanei rual ani to loti a hereng chungin arinna a chuai chuang lova rinna ta chamin pathian thutiam chu aring hlel lova arinna achak tiala ti chuan pathian in achoi moi ta zokani thutiam tu chuan atiam to chu a hlen thei ngei angti aring tlata chu wang chuan alom arinna awanga thiam chantir ani anti ni hei hi ama chung thu soina atan maya ziak anilo keini ho kan lalpa isua mithi zinga ta kai tho tu ring tu te rin wanga thiam changta te tan po hian ziak ani isua chu kan bo chiat na te awangin ti hlumania thiam kan chan na tura kai tho ani bok aron ti zui ngal ani hi pathian thu hi a thlen dik zia alo lang thin adik zel bokang ti hi rin hlel tur ani lo crossa Krista thi na chu kan sual ti hlumna chinral vekna ani hi ringila a thole na a chuan thiamin chantir to ti te hi ani lo chuan tu ma sualata in tlan chuak thei kan omlovin pathian fapa I sualo min chandam thei tu ma an om si lo pathian na tho ringa ama a beise na kan nga tlat chu kan fel na a ruat alani mai don Johanna thon khat bung thum chang ri ta chuan thil ti sual tu chu diabola atanga chuakani diabola chuan atir ta thil ati sual si a pathian fapalo lan chan ber chu diabola na thote ati boral theinan ani ti kan hu a chu crossa akinta ti in ati boral to ani kha kan mi hring hlui sual putak sa chu amar wala ti hlum alo ni to a tho le na chuan keini po amar walin sual tel lova kai tho ve kan ni Krista isua a chuan thil siam thar kan lo ni to a pathian na tho ringa nun pui tu kan ni na chu kan fel na le thiam chan na ani kan thil ti en lovin lal isua thil ti zok hi kan en turani kan ni na hlui chu crossa chinral vek ani to chu wang chuan heti mai hian chandam kan ni to in thole Krista chu pathian min enna ani to ama ring tu te chu rin na hi kan fel na a ruat ani don ring tu chuan sual laka chuak ani aria sualin ain tibol lo le du to lo chu tiang ni si lo ring tu inti kan tam ani hi thiam chandu akong zo si lo hi kan ni thina pathian ti na in mi in sual akal san thin laya sual la thurwal pui theireng kan ni si chuan engmi nge kan ni kanin hremayang pathian ma ding tlak tur chuan Krista thiang hlimna rinna a tom pui tu kan ni angai ni kan fel na hian thiam min chantir don si lova FSC bung ni chang ri ta tanga chang som rinna awanga khongai na chandam inni chu in tho chua ani lo pathian thil pek ani thil thati awangin ani lo chuti ni se mi in an chuang da ange Krista isua a chuan thil tha titurin min siama akut chuak nge kan ni tak hi thil thati chu kan omdan tura pathian buat sai lok ani lalpan malsom chewro se